ole thitrin thla nili August nili sangni somni paruk kan lo thleng le tareng maya khovel thu thar lang sarte kan han lor le dona hei tun lai chu Gulf Bial buena Middle East buena kan ngai thlana sa thil thleng thar om zela mi puiten kan ngai ven tlang kan economy kan fairel bel thleng phak buena kan ti mathlon lavin chu ani dan tak te pon nia Hormuz Strait dan chani wanga oil gas khovel inan harsat pha thu te kan ngai thlak fo kha ke ni India ngai po hei gas lama te po harsat na kha kan han to ka oil te an ngong lo thei lova oil man te po ti san ni in hei E20 hial te po man ni a engte phei hi chu petrol hi hek viau le ngala tren khat phei chuan engine te ha ti chedu te pon ti ma ro chu kha chu kan central lam hroi tu te khan adik lo thu anron soi thunga engpo ni sela Gulf Bial buena zong kan tal boi pha ve vek chu ani hi o India defense lam hang hian bul han tron le taila tunrum chu India ral thuam lam ai ma in Pakistan ina India ram ria ral thuam ron chhop chung chang hi an en hawin han clear ho thuak tiang o Pakistan deploys Chinese SH-15 artillery gun near Indian border ti ani Pakistan chuan China siam SH-15 artillery gun India ram ria aron chhop ti ania SH-15 hi phurson thai chi motor manga phursona du na la ya chhop thei mai ang kha nia ol samphian le ngala hi China siam ania wheel self propelled artillery gun ania India nenaram ri buaina nei phone mun ahian he firepower long range firepower hi Pakistan hian an chhop ni in intelligence train katen an tar langa SS-15 PCL-181 ti in China hian an soya asilai mu po hilian thavio maya 155 mm round ni in 52 caliber artillery system manufactured by Chinese Defense Company Norinco tiani Norinco siamania Norinco po hi China chuanral thuam CM2 company lar takani India rama DRDO ang deuh kha han ni ome hei an review to le ngala MNF movement lai kengata China kal thleng tena China silai tam takan han lak kha Norinco ho company siam deuh vek an ni nge ani kha Pakistan hian China tang hian kum sang le som pakwa khan jani som thum parukan ordara avoi khatnan first batch hi sani som ni pani khan Pakistan hian an donga a batch ni na hi sani som ni pathum kan a thleng boka Pakistan hian thanem takan nei Islamabad hian China nen transfer of technology TOT agreement mangin Pakistan ram chunga siam chua phalna heavy industries textile facility an kalpui bokani o report in an tarlan danin SS-15 gun hi Pakistani formation Indian ron epnalai mun thren kat entirnan guts ranwala te Sialkot le Jalalpur jatan huna te Pakistan hian chhop nia soyania hi strategically po important mun poimo tak ani Sakargar bulk muna te Pakistan hian chopa chu Jammu Chimlampang le Amritsar khochaklama pathan ko tom boka India ramre nei taka an chhop nia soi ani report in a darlan danin he artillery system hi India Pakistan buainikum mei thla nili chungan in do nu khan Indian operation Sindhura kalpui nu khan Pakistan hian an chhop thar nia soi ani a Punjab marlam le Pakistan in Kashmir opna chumi bialvel vil thei tur chuan atamjok SS-15 hi an chhop nia soi ni in hi self propelled artillery platform ani Rajasthan thaler opposite le Gujarat naitaka Pakistan hian US siam M109 track self-propelled gun an chhop bok ni a tarlan ani Pakistan hian India ang bokin laipui artillery upgradation artillery modernization program hi kalpui ve mek bok India po hian hemi huang chunga hian chaktakin laipui te athuam thar ve mek ani Pakistan hian tun hnaya artillery te rocket te missile te athuam tharin upgrade na savia boka HS-15 hi Pakistan tan chuan 52 caliber artillery gun masaber an ni aka po hi thuina kap dik vio le ngala system hluizok ai chuan kap dik vio maya truck lian tak mai 6x6 chasia phurni in target hi kilometer somnga bial chunga chuan kap dik vio nia soyani India po hian major artillery modernization program tuna hian kalpui ve mek boka hundreds
M777 ultralight howitzer laipui thamang tarate K9 Vajra self-propelled gun hi South Korea nena tangduna India siam chuakhania athaviau maya India hian a chuang viau mai tin Dhanush laipui Dhanush artillery system te India hian an nai heng ho po hi India chuan tuna hian upgrade mek boka India hian in Advanced Stout Artillery Gun System ATAGS hi zathum pasari company nena order le mekani Pakistan le India po hi an boruak thatlai hi omlo chu ni ber maya nikum operation sindur kalpui hnu khan an boruak he tangzuala ramria ral thuam tam tak an deploy bel mekani tin Indus Water Treaty chungchanga rampahni te anin rem hlei theilova nikum buailai ni zo kangchu India khan Indus Water Treaty akalpuina Pakistan lamtui pek loten naya hewangin Pakistan lo nei tu tam tak chuan an tur mek bokani Pakistan ho tu te hian an soidanin Indus Water Treaty infrastructure poimo te darkar khat chung lekin kan chu chhevek theini an ti ni kha chuta India lama kan hruai tu te kan Defense Minister Rajnath Singh phei chuanin helpol khoi tu helpol support tu Pakistan hena kan tui India tui kan pelawang ti in Pakistan an vo ve bokani China hi khovela hremna atana mi ti hlum tamna bernia soichina nia aduta chuan Iran hi ani hei Iran hianin khailum hi kumtin mai hian tam takan nei thina tunrum darkar somni palikal ta chungpo hian Iran chuanin Israel tana en thlatu ni nge jangai Israel spy te thuruk lo hril thin tu nia an man chuami pahni chu an khailum le to hi thotan nia thil thleng kha nia Israel nena thokdun anga puan nia Iran dana chuan hi thi thlenga hremna pek thei ang case kha ani omit bezat le pauria safwatte an nia Israel sipaitale security sites nena Iran thuruk ril tu ni in Iran lam chuan thu chua siamin an tarlang ani o heti la hian thilmak tak pakhat thilmak khan ti ela US soidan le Iran soidan hi ain anglo le tlat thina tun haya hei darkar somsari panikal ta chung khan Iran leka be puithlan na lian tak tramana kalpui tur kha cancel le rum mai man mo takin hi achan berni a US lamina an soi chu Iran nen hin in biak na ommeka in rem na emo in rem siam na compromise angkha aum theidon angin an nga ya aum theidon angin an soi ani kha wanga in biak na thar tho ani le theina turin tramana strike lian tak kalpui tumpo cancel nia soi ani chuti lai ro chon hai Iran hianin US nen eng in biak nama kan nei lovani chumi tan po chon ro man na US nen in biak na tur chungchang ai hian ruam man na aum lowani te in Iran lam chuan thu chua nimin lam khan an soi ani would I rather make a deal I'm not looking to kill people the in Donald Trump chon soin ani na taka chon Trump po hian civil mi tana antor lodan turber hiangai tu ave bok ni na langa hey ni somli zet mai US Israel khan Iran laka be puan thlaka Iran in Gulf bial mun rang US base te an betel boka Israel po direct ina ka pani kha khami nu khanin vau khana lian tak tak Trump chuan lo pe fo to boka an po chu ni se Iran kha tlom lovani ala tlom lo ti chu hei tuna hian a hriat mek chu nia Iran chutlom tur hi chuanin ral thuam lian jok US hian manangai ti te Iran tana economy in ngana za a somkwadon lairam pona oil gas athon cho song bolna mun kharak island chu US hian betum ti te thu thang te ponom trina Donald Trump po khanin AI generate image te kharak island an bom chedur dur lai thalak te an post nge ni kha chu ni ya ingpo chu ni sela ral thuam len manga Iran han chute mo kharak island lak tuma be in be na lian tak chuak theite civil mi tam takin an tur dona chu mai ba ka US pai thanem tak an thi ve ngei po angai don chu lo theilo ani chung jong clear chuan Trump hian a cheber thleng tur hi kan du lovani ral thuam kan na ya mi le sa kan na ya thiam na kan na ya chu kan ti theilu tu kani ama ero chu aya tha in biak rem na aum theini chuan chu kan thlang zo kan itin Trump chuan soi ani Iran Foreign Ministry thupuang tu Ismail Baghei chuanin Donald Trump athu soi in biak na om tu ranga soi chu an nola Iran chuanin tun haya ramdang nena in biak na turin anram aya in biak na dokan kil tur delegation engma ruam manani lo thu a soi thung
heti la hian Iran lam news han ngai thlak chun zom ve le ila side b lam thu le hla Iran President Masoud Pezeshkian chuanin Iran chu nget taka adin thu te buaina lian zok chuak thei tur laka Iran chu a in sum ni in Iran President chuan a soya kan ram mi pui le kan ram himna atane ro chuanin a tul zong zong ti kan hredon lovani ti na soi heti la hian nimin lam khan IRGC chuan Hormuz Strait chunga US drone an ka thlak le thak thu an puang Iran lamina thu chu an siam dan chuan Iran ral thuam thar newly developed advanced air defense system mangin IRGC Aerospace Force te chuan US MQ-9 hian ka thlak thu an puang ani MQ-9 Reaper drone te pon timaya hi indona muala chuan tangkai viau maya ral thuam precision missile kap chuak thei chu mai ba ka mel malam hun ma fia takin van sang taka tangin a thlir thaya data lo khom thaya boru ka lo thlok ve mek an lam polin do thlona te tan information rin tlak taka pe thei bokatin ground control station lam leilama indona vil tu te ya information rin tlak tak thalak fia tak te athon thei reng bok chuwangin Iran tianin he MQ-9 Reaper hi antin zone ve viau boka ni somli chung zet indawa kal lai khan Iran chuan US thlona somli zet an ka thlak thu khan puanga hei hi US pon house le senate te po an soilang nge ani kha o hei tun lai chu Morocco le Spain lam buaina khovel mi puin kan ngei ven thar mek ni hian a hriata ngei ven lo thei po ni lawa an buaina hi ram tam tak chuan an hlo thon pha in ral rin nadar ring takaw vuak na ni te anti achan chu Muslim tamlutok hianin khovel hi anlati boizel don ni te ponal langa mi hring tam na manga khovel thunun tum mek tu Muslim te hianin in tha pun hin chak viau mai le ngala keni India ram chunga po tam tak le Mizoram angei te po namdang an pung chho zela hei aizol kho pui han thirla vai cement mystery te heng hi tamber chu Muslim an ni tiang chu nia an sa khuana le an mystery na hi an kalkoptira chuanin ati chaka khovel thunun turin atran rol tir ne soi ani bok engpo chuni sela kar liam ta chung khan Morocco tang khan mi sing rukzet kha suita Spain lama khan an luta suita hi autonomous region ang deuh khani in Spain ram chung thoni ma sela in rel bolna hranan naya dan lawa Spain a lut te an sarkar chuan thon kir zela tum thu soya metar zanga athui dai dan na Spain chuan an siam pha ringotani inrin liam ta tang khan mithan khat tui pui leukaya suita a tarak jal beach thlengte sipaiten ramri lama an thruai kir le a Spain Interior Ministry chuan suita dan lawa lut tam jok chu Morocco lam an nia thon kir le an ni thu soin dan lawa mi tam tak an lo lu wangin suita khopi borok poti boy hle ti suita President Juan Jesus Visas chuan a soya an tumber chu thon kir le ani ati Morocco tanga a ruala mitam tak Spain rama an lu hnuwa Italy chuan Spain en an in rina chu an khar lei loka hewanghen Spain a Shenzhen border a Europe ram dang te nena anin kalpona thlona le long service thlengin a ngongani Italy Foreign Minister Antonio Tajani chuan ramri khar hi Italy himna le European Union border ven himna turin a trul ni in a soi Spain President Pedro Sanchez chuan Italy in Shenzhen border a khar chu soi sel thunga har satna an to mek lain mani masial takin thutluk na an lo siamani ti in EU Commission le European Council President tenena azwal ko bokani oleni zanlam khan Donald Trump chuan ti hian a soya Tehran has last chance to sign good deal ti in rem na tur thatak mai sign turin Tehran hian chance na hnung bera nei ti in Trump chuan a soi le to Donald Trump chuan hemi chungchang hi soinonin Tehran hian hei hi hria tangai ni tuna inbiak na kalpui mek hi an hnola ni vai chuan US Iran inkara lian tham taka borok al chhuak tur om ti in Trump chuan a soya o tuna hian Donald Trump chuan Iran laka pressure natak mai ape meka deal or total surrender ti in Iran tan du thlan tura chhop chuak in rem na nge in pek na
chumi kong pahnih chu chu Iran chuan athlan angai ni ti in Trump chuan a soi deal or total surrender he duthlan tur pahnih hi Donald Trump chuan Iran ta na chhop chuak meka Iran leadership te hian hei hi an ngai tha thiang lo ani tin Trump chuan a soi chhun zom Donald Trump hian Iran energy mun ma an power plant te bridge poimo tak tak te beya khan lo vo to tin Kharak Island te po AI thalak te tar chuakin fighter jet le bomber rolina an bomal dur lai thalak kha phawlanga su di lo om lo chuan hetiang hian re tak chunga kan che tangai to don ani ti in Trump chuan a soi ani o puan tur hi chu kan nga vio mai ma ro chu seilu tuk chuan ani nompal ve thaya hei nizan lam kha Russia Ukraine in beiton na drone manga in beiton na lian tak a thleng le a Ukraine drone te chet na wangin Russia hianin nimin thoran ni khan mi pasari an thi ni in media then khaten an tar langami somli zet an hliam thuan puang bokani Black Sea Holiday Resort Galens Jik Munami chu Ukraine drone ten an beya heta hian civil poisoi tam tak an thi in an hliam ni in kan thulak na Reuters chuan atar langa thukim chang ero he thu kan buat sailai hi chuan kan la hre thei ri lovani ole khati china khan kan handu tok le photanga khobel thil thleng thar thu thar berberte he channel kal tang hian in longa chang zel don nia